Sakzawl khawpui chhungkua te in zavain chi bai vek ule. Ninga February 2026 a ni a, zainah hian Darngawn VC bul tumin khawtlang infuih thatna hun kan hmang dawn a, zainah kan hlawkpui ngei pawh kan ring a ni. Zainah hian hei khawtlang pum huap Social Meeting infuih thatna Programme kan VC ten leh kan VDP te kalkhawm inbuatsaih ni se te hi kum 25 atanga he ruahmanna hi awm tawh a ni a. Amah chu khawtlang leh khawtlangah te eng engemaw te harsatna nei deuh te awm thin avangin kan duh takah te kan nei thei lo a. Tihian kan kal zel a, kumin kum 26 kum pian lamah hi chuan Tihpuitlin ngei ni se tiin ngaihtuah a, Roma chu chumi tur chuan zainah hian hei hun hi kan han ruat a ni a. Zawhna chhungkaw tin tena he huna tangkai taka he program hlawhtling taka kan haw theuh thin turin ngun takin kan thusawi ngaihthlak te pawh ngun takin ngaithla turin kan insawm bawk a ni. Hmelhriat tirna a nei duh ang a, a hmasa berin Dar Robert Hruaile hruaitu OB te lo ding sela, mipui te intur lut mek thin ila tha ve. Pali a rawn kal a, aw an kal khi e. BDP Dar aw. OB te MOP hruaitu te MHEP hruaitu te Khan chu hrang hrang aiawh te duh takin chibai kan buk a, Upa Lalzui Rinram te an saw a. Pathian thu ngaithla ila, Thuhriltu Bungkua tan sawmpahniah. Mihringin ama hun pawh a hre si lo va, sangha len hlauhawma man leh sava thang awk ang maiin mihring fate pawh an chunga lo thleng phutin hun tha lovah an awk thin a ni. Daniel kum 12 chang tum i ngai thei ila. Tin, a fingte chu van eng angin an eng ang a, mi tam tak felna a hawi tir tirtute chu a chi angin kum khawdai tuanin an eng ang. Pathian thu malsawm rawh se. Hun sen kan saktu Upa Lalzui leh Naute chungah lawmthu an sawi a, tichuan thil an kan tih hmain zira he hun buatsaihtu te an la intir lo a, kan Village Council member te lo ding ve hrim hrim ila hrang e. Kan awm ila tunah zai thei kan sawm a, nula leh hming zirlai te zai turin kan sawm. Chungah lawmthu kan sawi a, kan sawmna te ngai pawimawhin zaina kan program hun lutuk te tiziam turin zai tura sawm a ni a, nakinah kan sawm leh tur pawh ngaina a chhang e. Tichuan thusawi pahnih ei a inawhin kan sawm anga a hmasa berin VDP Darlawn te kan sawm hmasa ber anga chumi zawng chuan Darlawn Branch yma kan sawm leh anga chutiang chu kan kal hmasak dan tur ni sela. Awle VDP leh Darlawn Branch yma te atangin Thusawi pawimawh tak tak sawi ngai thla a, ruihhlo do pawimawh zia te leh ruihhlo in a khawtlang min phawng nasat zia te, chu kawngah chuan mipui tena chhungkaw tin tena kan tih tur leh tih loh tur te chiang tak takin a rawn sawi a, tin, chhiat kan tawh chungchangah te leh aiupat zah kawngah te, tin zirna chungchang te leh kan eizawn var kawngah te leh. Ka teh kawng hrang hrang hma kan sawn tur kawng hrang hrang te kan ngaithla a, khang te khan kan rilruah ngaihtuah ila engtin taka heti tlang i hma kan rawn sawn deuh theih ni turin khang kan thusawi te kha a taka chantir turin Zaina lai chhungkua a rawn kal te hei kan inbiak thar leh a ni. Lal Hunzelva te zai turin kan sawm leh u. Tunah MUP Garo Sawma an hun rawn zawh hian sawmna ngai lovin MHEP lo ding chhuak leh sila. Chumi zawh chuan zai thawm ngaithla leh tur pawh ngaila a awm e. MUP Sawma. Pu Chairman leh kan khawtlang nu leh pa VC member te leh khawtlang leh ram tana kan thawhpui NGO leh hruaitu te leh zaina local nu leh pa Nula leh tlangval te he inzavaiin chibai an buk hmasa chu a ni. Zaina in U Piai rawh lo ding hi Pu PC Chawlthuama Finance Secretary te a ni e. Hei a ka inbuatsaihna zaina thusawi tura min tih min rawn hrilhtu ina min rawn hrilh hi Ka dawngsawng fuh lo va, ka lo inbuatsaih nasa lo khawp mai a, amaherawh chu ka rilruah hian kan ram tan leh kan ram tan hian ngaihtuahna tam tak hi kan seng ve a. Zainah hian politician, political lampang ang zawng deuh te pawh a sawi hi kan duh a. Kan ram dinhmun en hian Mizo te hi tam kan awm a ni. Tunah hian pawisa pahnih bawr vel emaw chauh an ni a, ram leh ram pawh nei lo chakma an han tih te ang te pawh hi an tam hle mai a ni. Keini Mizo pa hian an tam ta em mahse ram kan ram a ni an tih tur hi India ramah Ni lo pawh khawvelah hian he ram he kan ram han tih tur hi kan nei lo a ni. Chutiang ang chu kan ni a, he an ni a, amaherawh chu heng ram pawh nei lo te hian chan an la nasa em em a ni a. Zirna kawngah te zirna kan ngaithla tawh a, kan sawi belh leh kan hmuh chu kan Mizo thalai nula leh tlangval te hian mi thiam ang leh mi phak ang hi kan phak a ni tih hi i kan hriat la pawimawhin ka hria a. I lehkha thiam PA te MA te a ni a, zirtirtu nih hi kan tum chauh emaw ni se aw tih hi ka ngaihtuah lai a awm thin a. Ram hnuk tak tak e han thawih phak turin competitive exam lam hi kan hawi lo em em mai a, hei hi a pawimawh si a, IAS pal Mizo te hi IAS hi kan tam ta lo hle mai. Hei kan chan lakna tur niin ka hria a, tin hei M nge ni Mizo ramah pawh kan han ti MP, MCS kan han ti ang chi te heng te pawh hi kan chan lakna tur niin kan hria a. I chakna te chuan zirna kawngah chan an la nasa em em mai a, IAS hi kum 20 leh a lo kal leh chuanin i chakna hi an tam hle in ka ring. Mizoram hi ni la awm dawn hian i ka rilru hian a hmu thin a ni, a ngaihtuah thin a ni. Zirna kawngah hma kan sawn rualin ram hmuh, ram hruaina hna tak tak khatiang ang tur khan kan ngaihtuahna hi thleng lo hian kan hre thin a. Lehkha thiam lo hi mawl kan ni a, lehkha thiam lo te rinawm teh lul nen hian Lehkha thiam te hi chuanin hlawk taka ram tan kan hna kan thawh theihna tur hianin ei mark kan chhuah a pawimawh kan hria a, tum ruhna nena ei kan kal a pawimawh ka hria. Hei kan veng hi kum eng emaw atang khan kan hniam deuh a, a matric exam tur pawh nei mumal lo ka kum engemaw zat kha kan han hria a ni. Kum leh kum thum vel a kal ta atangin zirna lamah hma kan han sawn leh a, matric exam pawh kan awm ve nual a. Chutiang chuan BA te, MA te pawh kan han awm ve ve nual ta. Tiang khan ni sila kan ngaihthlak avang khan zirna kawngah hma kan sawn rualin hei aia tang leh tur hian ka infuih duh a ni. Khawtlang nu leh pa lo kal khawm te, kan khawtlang hruaitu leh NGO hrang hrang lo kal khawm te, a hmasa in Darmawm Branch MHE hmingin chibai a bawk cheu a, zaninah hianin hei thu kan han sawi ve dawn a ni a, sawi mi kan ni lova kan sawi thiam phur lo ang a, amaherawh chu kan sawi bik ang ang te kha ngun takin min lo ngaihthlak sak turin ka ngen hmasa cheu a. Tin, khawtlang nun, umm, khawtlang huap infuihkhatna nei turin kan lo kal khawm a nia. Kan khawtlang nun hi lo mawi sila, kan khawtlang hmel hi lo tha sila tih duh vek a lo kal khawm hi kan ni a. Amaherawh chu kan khawtlang a mawina tur chuanin kan inchhungkhur a pawimawh hmasa ber a, chuvang chuanin Kan inchhungkhur a lo haw thei nan chuan nu hi kan pawimawh hmasa ber a ni. Chhungkaw enkawl tur chuan nu in chhungkua a uap that a, a enkawl that loh chuanin kan fanau te kan pasal te ho te kha an lo darh ve mai mai ang a, kan pasal te kan fanau te kan puih lo a, kan zir loh chuan kan khawtlang hi a hawiin a hlim tha thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin. Hmeichhia ka nihna ang a sawi pawh ni lovin khawtlangin a kan mamawh thil a ni a, chhungkua enkawl a, chhungkua a mawina tur chuan nu hian mawh kan phur hmasa ber a ni. Chuan kan khawtlang a lo mawina tur leh mawi lohna tur hi point tam tak sawi tur a awm ang a, amaherawh chu zaninah hian a zawng zawng kan sawi seng lo vang a, a pawimawh berah chuanin ka sawi tur khan hmeichhia ka nihna angin Hmeichhia te dinhmun hi a tlangpuiin ka rawn sawi dawn a, khawtlang ti hmel mawi lo tu hi kan ni ve thei tih hi a chiang em em a. A hmasa berah chuanin kan incheina chungchangah pawh hianin zir tur tam tak kan nei a ni. A bik takin nu leh pa ai chu a nu te ai chuan kan nula kan thalai te kan nuthlawi rual te pawh kan tiang chu khatiang pawh te kha kan incheina kawngah te hian kan fimkhur a pawimawh a. Kawr ban phu lutuk, pan lutuk, sexy lutuk te, kekawr tawi te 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 kan ha a, tin a tawi lo kan thlak pawhin tight tak tak mahni tisa lehna lang chiang tak tak te hian kan inpuam a, heng te hian kan mipa rilru a khawih danglam thei a ni. A khawih danglam khan a khawih pawih tur a chu tunge kan tih chuan hmeichhia kan ni. Enge a chhan kan tih chuan keimahni incheina kan inthuam daih a zir loh vang a ni. A bul kaltu chu hmeichhia te bawk kha kan ni. Keini Darno Branch MHCP te chuan kan khawtlang thatna tura thawktute hi kan theih tawpin kan hlawm zel dawn a ni ka lawm e. Awle, a awm hle mai. MUP leh MHEP te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi kha. Lawm an sawi na kan nei dawn anga chuti chung chuan refreshment kha kan sawi lo a, kan asa te kha rawn buatsaih sela refreshment tui hlai tak an sem dawn a ni. Kan hriat theuh angin Kawlpui zau te zai leh ram te hmun hrang hrangah lo ram che a ni a, chungah chuan hmuh leh thlai te kan ching nasa a, kan pawh kan la nasa a ni. Chungah chuan a hmuh thar tam zual. Tak tak te lawmman kan pe dawn a ni. Tichuan lawmman kan saihsak tur hian lawmman kum pawh saihsak tur kan DC te lam kan sawm anga lawmman pakhatna hi kan DC manager i vahna hawiin min saihsak anga lawmman pahnihna hi Tuna Rulengan an saihsak anga lawmman pathumna hi Pu Rengla Rinchhalan. Kum 25 chhunga Khawzawl Darlawn venga bul thar tam berin tlin 3 a thar a, thingtlang lo nei a. Chu chu a thar tam ber a ni. Pi Vanlalhruai kan sawm ang kan ti hriat e. I kum thum kha buhti 300 a tho chhuak a ni. Lawmawm hle mai. Thil takin lawmthu kan sawi a ni. A pi lawm kan siam thei a, Lawmman pahnihna dawngtu hian chin 240 a thar a, chu chu Pi Lalhlimpui te chhungkua Taitesena Section te a ni. A chhung a. Lawmman pathumna dawngtu hian buh ṭin 225 a thar a ni. Upa Bill-a Lalthaka te chhungkua an sawm e. Le a lawm mai. Lakuma hei a lo tirh hma zo tawh a, lo ha lut a hmu tep tawh a, thar hi lo ha lut leh tawh mai a. Kan veng chhungah lo nei mi kan tam leh dawn a, lo va chhukua lo awm hle mai. Ti hian kan veng chhungah pawh economic chungchang a kan pawh hma min sawn a, thawk ngai lo tih hlawh a tan kual ringawt pawn Ka inhlawh nasa a, hei hi tih hmasawn na chi khat a ni ve thung tip a. Tichuan, nakawmah lo kan han nei eng a, kan hriat hriat angin media lamah te pawh a tam thei ang ber kan ti lang leh dawn a ni. Chutiang tur chuan lo nei mi te pawh inbuat zel a, leh thlai duh chang a tam tak thar turin kan ngai leh chauh chauh ila. Tichuan, Lawmman te pawh kan siam leh dawn a ni tih kha kan sawi pui. Pu Chairman leh Pu Chairman leh Khawtlang kan thawhpui NGO kan hruaitute inzahina kan khawtlang mipui chhungkaw aia awm kal zawng zawng te Darngawn Village Council hmingin chibai kan bu hmasa cheu a. Ka hmaah thusawi tha tak tak NGO kan hruaitu aiawh mi pali an sawi tawh a, darkar khat vel hun an hmang a, an hun hman zawng zawng kha mi pakhatin an sawi rei lo va, thusawi tha tak tak kan ngaithla a. Hnizainah hian attendance record hming kan lo ziahnaah mi 255 kan kal a. Hei, chhunna atangin kan lo en vang vang a, mipa aiin hmeichhiain thu kan awih in ka hria a, chhunna kan chhuahsan tlem zawk, tin kan awm tlang rei zawk deuh te pawhin a lang a, kan chairman sawi khan attendance report hi a tawpah a tul chuan section te tein kan chhiar chhuak leh vek ang kan ti a. A tur chuan a ni. Pu Chairman, Zaina hian thusawi duh ka ngah khawp mai a, amaherawh chu sawi rei ka tum lo va, kan hmaah point tha tak tak kan hotuten point hrang hrang kim takin an sawi tawh avangin sawi sei ka tum lo a ni. Amaherawh chu Zaina hian kan sawi duh chu a hmasa berin, Zanin anga khawtlang huapa infuih tharna leh hun hman hi neih a har em em tih hi a hrechiangtu zing ami ka ni. Nangmahni leh Pathian zarah kum 11 chuang VC ka ni tawh a, ka tang tawh a, tun ang tak hun kan hman hi vawi khat mah kan la siam lo. Ni zahawh kaihhnawih leh Gram Sabha hrang hrangah chuan Kan indokhawm thin a, tin thalaite fuih tharna hun leh lehkha zirtute BMA pawl 72 pass chawimawina hun te chu kan hmang thin. thin a, Village Council kaihhruaina hnuaiah. Amaherawhchu, zai ang tak hun erawh hi chu kan hmang ngai lo a ni. Kan hman ngai lohna chhan pawh tha kan ti lo a ni lo va, kan huphurh thin a ni. Zena pawhin huphurh tak chungin he hun hi kan ruahman a ni tih min hriatpui ula kan duh a. Hmasain kan VDP President Pu Vanlalzara sawi tak ang khan he hun hmang tur hian nikum 2025 April ah khan VDP nen joint meeting kan nei tawh. Amaherawhchu hun neih a har em em a. Zainah pawhin kan sawi duh chu he hun khawtlang pum huapa infuhtharna hun kan buatsaih dawn avang hian Vengsang Kohhran Committee, committee pawimawh tak, Kohhran lian takin a koh tum pawh an thulh a ni. Vengsang Kohhran Committee chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tin, pawl thenkhat pawhin committee an tum leh programme an hman tum pawh an thulh tih an hria, kan lawm hle mai. Zaina kan hun hman tur hi kan ti lem lo va, kan ti tak tak. Chuvang chuan a man a to a ni tih hi kan chhut hmasa ka duh. Tin, zainah hian attendance kan record hi kan ti mai mai dawn lo. WhatsApp leh chanchinbu ah pawh a tur chuan kan chhuah dawn. Ni dangah chuan run tur a ni kan tia, a run te pawh kan inrun thin. March kan tlangzar ngai lem lo. Village Council kan run te. Zai erawh chuan kan sawi duh chu kan ti mai mai lo tih hi ka sawi duh duh. Chanchinbu ah tum hnih kan chhuah a, kar hnih liam ta atangin kan chhuah a, WhatsApp ah kan chhuah a, vawi thum kan au bawk. Tiang taka program VC na kan tih tak zet hi vawi khat mah kan la nei lo a ni, thawmhnaw lian dawn chhungin. Chuvang chuan a pawimawh hle tih hi kan thusawi ngaihthlak zawng zawng kha beng leh lama lut a chhuak leh mai lo ni se kan duh hle mai. A tak takin zainah hian kan ngaihtuahna zanah kan mutna ngaihtuah ila, chhungkua sawi zui ila, kan chawi lai tih hi a hmang zui ila, thalai te pawn phone, games khawih mai mai lovin tih tih zui nan hmang ang u. Zaia kan thil tih hi a tak tak an a lem lem lo tih ka sawi hmasa duh a ni. Chutih rual chuan lawmthu ka sawi hmasa duh zawk. Vote of thanks sawi tur hran kan inruat lo. Tin he program kan siam tur hian VC hi tum li thuma kan inhmukhawm kan sawi ho a ni. Vawiinah pawh hna dang kan seng vekin kan seat arrangement leh tur zawng zawng heng lang thei leh lang thei lo tih lamah hian awm ni thamin hma kan la kan ti mai mai lo tih min chhinchhiah tu ila nu leh pa kan kal khawm te ka duh tak zet a ni. Lawmthu sawi a bul tan ka duh tawi hle in chutih rual chuan zan khawvawt hnuai a ni. Kum 80 chuang kal kan tha hnem khawpin ka hria, ka hlim bik lo mai ang cheu, kan lawm tak zet. A tawp thleng a thu te chungah phei chuan kan lawm leh zual. Dam lo chunga rawn kal te pawhin awm tih kan hria, min rawn phone a, a then chuan min thla tum takin ama rawh chu rawn kal hram ta che kan intia, thu kan awi zel. Zane kan lawm tak zet a ni. Chhungkaw program pawimawh tak tak kan siam te pawimawh tih kan hria, kan lawm em em a. Tin zane kan thawhpui te kan hming kan lam vek lo ang kan hre tlang. Min support na leh Zainab hun an rawn tih hlawhtlinna in lawmthu kan sawi a. Tin Zainab hian Ueme Hall thal tak leh thu taka min hman tirtu Diamond Branch Ueme te chungah lawmthu kan sawi bawk a. Tin, zai tura kan sawm nula hming vawi chungah pawh lawmthu kan sawi bawk e. Khang bakah chuan mawhphurhna chanvo hrang hrang a sawi leh thil dangah mawhphurh leh tute chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. Tichuan, ka topic tawi hle tein ka sawi ve ang. Pakhatna chuan faina. Darlawn vengin faina lawmman hi UMA kan intihsiakna ah Kum 15 kal ta velah khan pathumna kan la a, Uaina hruaitu kan la nih lai a ni. Chumi bakah chuan Village Council in tihsiakna ah chuan lawmman la hian kan awm thei meuh lo. Amaherawhchu chu kan zavai thawh tlanna Uaina chhang atanga NGO hrang hrang leh mipuite thawh zarah. Kumin 2025 kal ta ah khan Khawzawl khaw chhungah Fiber lawmman pahnihna kan la a, kan lawm tak zet a ni. Kan za vai thawk a ni. VC thawh bik a ni lo. Chumi tur chuan chhungtinin mahni tawkah hma kan la a, ui leh ar khuahkhirh kawngah Khawzawlah a ti tha ber kan ni. A then tan phei chuan thu rit a ni kan hria, mahse kan ti a ngai si. Chumah chuan vawiinah hian ka rinfuih thar leh duhna chu ui ka vulh duh, ar ka vulh duh thil dang ran dang te pawh a ni ang e. Chu zawng chungah chuan midang tana harsatna siamtu ni lo turin i vulh zel ang u, tan i la zel ang u, i kuah kher ang u. Chu chu nang leh kei tan hian a pawimawh a ni. Midang tan harsatna siam lo turin kan vul duh a nih chuan vul tur a ni. Tin, hnawmpaih chungchangah Khawzawlah hnawmpaih dan system kan nei a, tawih thei leh tawih thei lo chu kan thiam ang. Hmarawh chu kan changkang ngaiin a la ken phak loh vangin a paih dan system-ah Motor pakhat thuah kan paih a, a hmun ngaiah kan paih a tih dan vak kan la hre rih lo. Sorkarin hma la zel a, tun atanga tum nga velah chuan a mumal tawh tur a nei a ni. Amarawh chu kan veng hi a ti tha pawl tak Khawzawl khaw chhungah pawh kan ni hnawm paih dan kal phungah. Hemi hnawm paihna point sanitation point kan enkawl kawngah pawh a bul vela min ṭan kan la a, kan lo thir fai zel kan lawm em em lawmthu Zainah hian DCI awin kan sawi nawn leh duh a. Tichuan, kan hnawm paih dan kal kungah pawh theih tawp chhuah zel ila, hawi thei leh hawi thei lo kan thlir than danah te, tin, sanitation pawina hnawm paih chhawn chhem lawk vak veng kan ni ve lo. Mahnia hmasa dawn khan hnawm paih dan kal kung tlem a kan nih dan vang vangin kan han tisual ve hret a, chutiang lo chuan thu kan pawi em em hi lawm thu kan sawi duh a, tan ila zel ang u. Chumi piah lamah chuan, Chung bakah chuan ti teh ang, kan lak tur tam tak kan nei. Kan fate, kan tu leh fate enkawl hnawm chungchangah te, tin keimahni puitling ngei pawhin kan lak tur tam tak kan nei a, kan ila zel ang u. Entawn tur 2 khat chauh hming ka thai chhuak duh a, ka tarlang duh a, an lo thik lo ila. Vengthlang Chawngmala section-ah. Hei zainah pawh a kalin ka hria, Pu Dinglian a nupui mithiam i zan dar 12 pawh hmun a thiat mai, khawlai a kir fai mai a ni, a tul chuan. Chutiang chu veng dang khami kan section dangah pawh kan awm teuh a, sawi vek sel a ni lo ang. Tin, a thler zawn kan fak lawk ang e, Pu Kapliana te thler, Pu Rinsanga te thler tla chu a bal meuh hman lo, ngati nge? Khawlai tlang hum a nia, hnawm chu min eng emaw chu paih tho. Mahse a cheng a ten zing tin tlai tin an phiat tlat alawm. An ti fai zel alawm. Helaiah hian kan sawi hram nge Pu Zira awma pa lam kan sawi ve nge Khawngel kawt thla. An thian fai reng mai a ni. Midang pawhin thian fai tho. Eh an hming kha kan lam zauh bik a. Tlangmila zel ang veng fai ber hi kan ni thei Pu Zawla. Kan veng a zau a harsa mahse a fai ber kan nei thei. Ṭan hi la zel ang u. A dawt leh ah tang lei chungchang kan UN President an rawn sawi tawh a. Tute veng nge Khawzawl ah hian tang lei ven tum a taima ber tih la, tha ber tih la. Huaisen takin khawi meeting na ah pawh public speech ah pawh ni rawh se, fee uan ah thusawi na ah pawh kan veng aia tha kan awm lo, dan kan veng pakhatna kan ni. Zan dar 12 ah pawh UAM emaw VC tlang au au ila kang thel a ngai, dar mawnah Kawnpuiah Tuizen tlang a ti ila pick up tip nih hi chu kan chhuak kher. Mawi lo lam ni lo se tlangval zu rui der der pawh kha a chhuak tho. Ngatinge kan ti chu kan ngai pawimawh. I ching zui zel ang u. VC sitting ah nia maw khawi District DC ho kan meeting ah pawh ka chapo pui thin ka sawi mai. Kan veng chu kan tha ka ti mai a ni. Chu chu tun hma lam hei kan hruaitu Zaina rawn kal kan hnunga mi ten min kaihhruaina hnuaiah kan lo tha thin. Tha zel ang u. Tunge kang thelh chuang ang nang leh kei lo chu? Tunge kan ram kan veng en chuang ang? Kan UNA President sawi ang khan tha la ni chho a eng a ni duh reng vang ka duh reng vang ni lovin kang lei te pawh hi chhuak leh lo ang tih sawi thei lo. Nula te pawn tan ila zel ang u tan kan la thin. Tichuan. chumi ve nun thu ngai loh chuan nu leh pa ten kan tu leh fa te mei an keng em kang mei ti chhuak thei thil an keng em tih zawng ṭan kan lak erawh chu a turin ka hre inzirtir ila. Tin Joint VC thu chhuak ah lo ṭhe ram ni lo leipui mahni huan vel dai hnai ah pawh dai hnai lo ah pawh va chuan February ni 20 hmain hal tur a ni kan ti a. Nimin piah lawkah khan Aro venga mi Pu Zadingliana min rawn phone vang vang a, nikum hmasa lawk khan min ti ral thep tawk a, an inhau nghe nghe a, saw mi kawt rang luipui a, a ram khan lo hal a, kan inhau nghe nghe a, mahse nimin piah lawk khan min rawn phone a, i kan hau dawn em? a ti a, aw tlai a inhau dawn in kan inhria kan inhrilh a, an ti kang chhuak lo niin ka hria a. Tichuan, VC te hriat tir zel tur a ni. Changila zel ang u, kan uaina hruaitu rual ten min ngaihtuahna a lo awm hle a, chu chu kan sawi duh a ni. Tichuan, pakhat leh chuan infiamna leh zirna tawi te ka sawi duh. Zirna chungchang kan hotuten an rawn sawi tawh a, Darlawn veng hi hmanah chuan Tuichang ral ti mai pawh a ni lo. Tuichang chhak lam, Champhai district zawng zawng Tuichang a nih chu putah Tuichang chin chhak lam zawng zawngah hian BA pass hmasa ber chu kan khaw tlangval Lalthingliana. Kan hriat theih dan tur chu Pu Zawng Tluanga Pu Pu leh a nih chu a nu Pu Thanzara nu Nutra a ni daih. Sangha zakua sawmna hma lam daih a BA pass tawh. Pu Vanhela BA tih te kan nei dual. Pu Vaivenga speaker tih te kan hre chhuak. An hming kan lam seng lo vang. Chutiang ang khua chu kan ni thin. Tuisen chhuak an nia maw, darmawn chhuak an ni maw, lehkha thiam pui pui kan nei teuh. Mahse engemaw lai atang khan kan tla fual em em. Nichin an sawi tawh, ka sawi chhunzawm tawh lo vang. Amaherawh chu kan vengah thar tharna a thleng a, kan hma lawk a, hei doctor an chhuak zawt zawt kan chhuang a ni. Amaherawh chu kan UMA President sawi khan chumi dawttu tur chiah chu vawiinah hian nu leh pa ten kan tu leh fa te hi tur te ngei a awm. Tunge doctor zir leh tur kan neih? Civil service chhuak leh tur tunge kan neih? Tin, chumi mai ni loin vanneih thlak kan hei Pi Zoe a lo awm em? Ka pi kha aw. A tunuah PhD tun hnai daih hian kan nei dawn. Doctorate thawk hi Science ah leh nghal Mizo ah pawn vang tawh. Tiang chu kan nei a lo awm hle mai. Thil dang dang chu a sawi kai tawh vang a, a tawi zawngin tlang i lang u, i harh thar zel ang u, nu leh pa te, thalai te, lehkha thiam tak tak MZU a nia maw? Chunga tawpar ni thei tur hrin tum ang u, i infuih thar ang u. Sawi phui teuh ka chak a se ka sawi tawh lo vang a thui dawn a rei dawn chang ila zel ang u. A dawt leh ah infiamna lam kha hawi daih. Hei kan VCP hlui hi pick up a khalh chau a rawn kal peih lo nge ka hre lo a mah tak chhung pawh dang an kal in kan ring a. Umm kan veng hian ISL player kan la nei lo. Hmanah chuan Pu PC Zoliana te tlangval laiin Mizoram aiawh Santosh Trophy te an lo kal tawh thin. Kan vengin football thil tak tak kan nei nual. Chumi hnuah MPL players Lalpuia te Tebuaia te Chuankhinga te ho kan nei a, kan neih lohna rei tawh lutuk. Football khel mual nei veng kan ni. 2002 atangin mual vawm field kan nei tan. Mi veng pawn an khelna field a ni. 2002 atangin kan nei. Maw? Mahse, kan veng hian ISL leh I League kha chu lo dah thai a, MPL players pawh kan nei hlei thei tawh lo. Kan tu kan fate mawza tho angin kan lei ball lut 2030 man kan lei comment leh chhuah. Mualvawma champion ringawt lam a ni lo. Kan sawi hi MPL players ringawt pawh la ni lo. Mi khua chuan an khaw tlangval ball peh chhuahin In tha tak tak an sa. Chu chu kan veng hian kan ti thei ve, Khawzawl field nei veng kan ni, Khawzawl Wembley Stadium nei veng kan ni. A ni reng ang, kan mualvawm khi ai tha awm mai mai dawn lo. Chu chu kan kan lak ngai ni football ah chauha ka sawi a thil dang pawh tam tak a awm, nula lalchhan pui te hnung zui tur kan nei lo. Kan i la u. An ti duh a ni. Tichuan, Pu Nunpuia ka sawi chhuahna chhan kha a fapa Laldin Thara tunah hian hmabak em tak nei kan nei a. Ṭan kan lak a ngai a ni chauh ni loin a ni pawh ṭan lak la ngai. Chu chu kha lam hawi zawng chuan kan tawp nge a tam mai sawi tur. A dawt leh ah chuan kan veng hi hmanah chuan tuna nula tlangval tam tak pian hma hian tuna kan awmna bul hi doctor damdawi in a ni, video awmna eo awmna a ni a ni vek thin. Pastor quarter awmna veng kan ni. Mahse khua lo thang a. Kawngpui khu lamah lo insawn a, saw lamah damdawiin te a awm phei, hmasawnna kha Pastor Foster leh dang dang pawh a awm phei. Amah chu ti zawngin a rawn sawn leh. MCS rual kawl tu veng kan ni, DC kan kawl, Additional DC kan kawl, Project Director kan kawl, MCS rual khawzawl a awm zawng zawng deuh tawh kan kawl vek. Chung leh Officer dang dang pawh kan kawl. Heng hi hman tangkai ngai ta a ni. Kan vengah in luahin officer te rawn awm ang, tin a thut hmun office thut hmun leh bangla leh quarter thut hmun pawh a la rawn ni dawn chauh. Chung chu village council te pawh a in challenge dawn keimah leh keimah pawh YMA leh NGO dang te pawh ṭan lai lah hi kan thlang lo a fisheries office keimahni DNR an awm e kan hmang ṭangkai em kan veng a awm ve ringawt em kan vengah. Transport office awm mek, irrigation awm mek leh thil dang pawh awm ang. Chu chu kan ven hian kan hmang tangkai em? Hmang tangkai turin kan ngaihtuahna a fit em? Khawtlang hruaitu rual pawh an fit em? NGO hruaitu rual pawh an fit em? Mipui pawh kan fit em? Kan hman tangkai chuan loh chuan chawmtlai pain a rawn hmang tangkai daih dawn. Vanchengpui pain a rawn hmang tangkai daih dawn. Kan vengah DC a awm. A dang pawn awm. Office pawh pawimawh tak tak a awm leh zel a. Chumi hmang tangkai tur chuan kan NGO rual leh khawtlang hruaitute hian ṭan kan lak an ngai. Kei ngei pawn ka lak an ngai. Keimahni inseh inseh loin. Chumi piah lamah chuan anmahni kan hmang tangkai tih piah lamah khan chungah chuan tute nge rawn la thu ve dawn kan fate kan tute hi tih lam pawh a ngaihtuah a ngaiin ka hria. Tichuan, a tawpna atan ka vei em em ka sawi teuh duh mahse ka thiante tan rawn sawi dawn lai ka sawi teuh tawh lo vang a tawi zawngin eizawnna tualtein chengnuai tel fe tomato an la lut tualte kan sawi chuan tomato lang nghal sialhawk kan sawi chuan lakhui phei lang nghal rahun kan sawi pawn tomato chu neitawn kan sawi pawn a ni tho mai thei. Kan veng hian eng nge kan tih ve? Phai lei let nei tha ber veng Khawzawl dar maw veng kan ni. Tuisen phaiah a nei tam ber kan ni. Tuicham phaiah a ni, tuira phaiah a ni, a ni vek. Ram ni se Khawzawl chhe velah zai kan ram te chu a tha mahse a hla. Kan ram chu a tak tak chuan kan insawi thei thin a, DC pawh. Thil rawn ngaihtuah se dar lo DC tel loin DC sawn thil a ngaihtuah thei lo hrim hrim. Ka thiam leh ka fel vang ni loin nangmahni zarah DC tih ka nei a, ka tel lovin an ngaihtuah thei lo, lan committee a thu thei lo. Ngatinge kan tih chuan kan khaw ram vek a ni, dar nuam veng ram vek, saw lam phei zawng zawng saw, hetah zel phei zawng zawng pawh phai ram pawh kan ta vek. A tak tak chuan chuti chung chuan kan vengah hian huan lo ram nghet a ei zawng kan awm em? Kan inngaihtuah ngai. Kan ram a chhia a ni mai thei mahse ram chhe ve tho khan an siam thei. Chu chu zainah hian ka vei em em a ni economics zawng khang zirna leh thil dang dang te chu ka thiante sawi kha a tha em em a, ka sawi ngam nge maw ka tih sawi ngam ka tum engmah chu ka ni lo mahse sawi ngam ka tum VC ah kum 11 chuang ka VC tawh kan tlak kal ta zawng zawng pawn thei tawp kan chhuah kan hotute zarah Tunah hian Nizar rawh AAP thar kan siam leh mek, 2026 27. Hetah pawh hian kan uluk dawn, huaisen deuhin kan thlang dawn, political party kan thlang viau dawn lo. Mnf lam kan ni tih tak takah chuan Darlawn DC hi duh ila chu mnf hlir kan khum thei, mahse kan khum lo. Tun kal ta pawh ka thlir lo, January thawk te December thawk ang zawng kha political party zawng hian kan thlir ngai lo, DC hian kan khawtlang tana thatna turin kan thlir thin. Mnf a nih vang, Congress a nih vang, zpm a nih vang tih lam a ni lo. He pa hi a tui tlak em? He nu hi a tui tlak em? Ran in sak chungchangah te pawh a ni ang. Hmunhma kan neih dan erawh chu thu dang ni rawh se. Tah chuan a tak tak a kal kan tum. Tlak pawh kan pawi ti lo. VC nuih nih zui lo phah dawn ni pawi a pawi kan ti lo. Huaisen pawh kan tum tum. Ram nei lo pui tih awm lo tak tih kan tum lo. Amara chu mipuiin chulai chuan mawh kan nei ve. Terrace kan inlaihsak a, kum thum hnuah chuan thang hmunah kan chhuah. Kan chhuak tangkai lo hle. Tih ngaihna a awm lo. Chu chu ni, zai ka sawi duh lai chu engtin nge kan tih ang? A fing ber te kan VC lo, a fing ber ber kan ni lo, a taima ber pawh kan ni lo ang. Thurawn kan inpek a hun. Zainah hian ngaihtuahna tak tak i ni seng ang. Bumro mualah kawng kan lai. Saw te kan lai mawl tawp a ni lo a nia. MP Fund Rajiv Sabha MP Fund kan hmu thei tawp a, keimahni contract ni lo, Aizawl pa te contract a ni. A hlawkna chu cheng khat pawh kan tel lo, DC in kan buai em em chauh kan tel. Mahse, Sawmualah sawn tu tu nge ram nei tih lam aiin ram ruak a tam a, engtin nge kan la hman tangkai ang, tui a lak thei em? Eng nge kan chin ang, engtin nge kan tih ang? Nimin pawh khan chutiang chuan sawtah kan thi kan thi a ni. Zainah hian kan vengah nichin a sawi ang khan a tlangkawmna lam a hawi tawh ang. DC te an rawn la thu ang, office lian pui pui pawh a la rawn bet zel ang, kan kawng pawh metal a hnum hlur ang. Mahse economy taka kan pek chuan awmzia nei lo ang. Kan aia khawte kan tih Rabung tualte chawngtlai mi ten kan inhmun tha tha hi min la lei zawh sak vek ang. Ka inhmun, kan inhmun te pawh ka inpawt tha ve viau mai. Mahse, kum sawmah hian ka ta tur, kum sawm kal leh turah hian ka ta a ni zui lo mai thei. Chulai chu a pawimawh a ni. Sorkar hna kan thawk vek dawn lo, a thei lo, a daih lo. Sipaia kan kal vek dawn bawk lo, sumdawnna thilah kan kal vek dawn lo, a thei lo. Kuminah chhungkaw 80 kumin kal ta khan 80 velin lo kan nei a, nichinah khan chawimawina te kan han inpe ve a, kan hliam tawkin ropui viau lo. Thai lei leh teh phei chu tam tak thanem tak an awm a, chawimawi tu tak tak pawh in tam kan pe zeng lo lo va, kan la ti zui zel tur a ngai ang. Chulai chuan ṭan la ta ila, eng kawng hian nge kan khawtlangin mi khua chuan tomato te tomato tih ve ngawt kha a ni lo mai thei. Engemaw chu kan ngaihtuah ngai a ni. Nikumah ran a thi nasa kan van kuai a, vawk kan vengah vawk 200 chuang a thi. Kan van kuai hle mai. Amah chu ka ngaihtuahna awm chu umm kan veng chuan ṭan kan lo la hle mai. Vawk 200 chuang thi tur kan nei a ka ti a, chu chu a thi te kha fa tawh pui lo lam deuh reng pawh kan vawk a thi ve tho a. I ka ngaihtuahna zawhah chuan mi hian ṭan an lo fa la em tih kha ka ngaihtuahna a awm a. Ṭan i la zel ang u. Vawk vul a nia maw? Engemaw tak hi ti ang u. Mi in an ti si a, mi tih kha kan en liam pui ve mai mai a. Zainah hian VC an ram i pe tur tur ang u. Liana hi maw e i ram i pe ang tih lam kan ngaih tuna awm chung lo. A ti tak tak erawh chu hma lak pui dan kawng kan zawng dawn. Village Council zawn atang pawhin. Chulai chu Zainah hian ka vei em em ber a ni. Chumi chu kan tih hlawh thin chuan ka VC na hi hlawhtlinah ka inngai a. A nih chuan loh chuan kum 30 pawh VC ila eng a thil tam tak chu kan ti ve tho ang, hmasawnna chuan khawtlangah a kal ta pawh kan ti nasa, Pathian khawngaihna inzar a. Amaherawhchu khalai taka kha Tlamila u tih hi ka tlangau pui len duh ber a ni. Buh nei ngai lo, entir nan lei pawisa rin mate zau tha tui la hnara India kung leh ka thunun hi mate tha ah pawh buh fang khat pawh thar lo kha vawiinah chuan tin za ten thar a, za 50 ten thar ta a, midang thar ve te pawh an awm teuh an hi ka sawi vek lo ang. Chu chu kan hmasawnna a ni. Chumi piah lamah chuan engtin nge kan tlan ang tih lai hi zanin chu ka thusawi hi a tawpna ni lo se ngaihtuahna tak tak seng ila a tul chuan sawi hawkna hmun dang pawh kan la hawng ang a, tin WhatsApp ah te pawh a tul chuan kan la inchhu chu ka thu rawn min ber u. Chumi chu kan hlawhtlin chuan kan vel hi kan hmasawn ngei ngei a, tin entrepreneurship lampang chumi lo neih chauh ni lovin thil dang dang ih thil thiam thil leh. Chi hrang hrang mistiri leh thil dangah pawh ṭan la tak tak kan tam kan lawm hle a ni. Chungte chu zai kan vei em em keimah chauh ni lo kan ṭhiante phei chuan sawi tur kei ai kan dah ka ring. Ṭan hi la sauh sauh ang u. Veng hmasawn nan, dar ngawn khawtlang leh kan khawzawl khawtlang hmasawn nan hian theih kan nei a, tih theih kan nei kan tih theih erawh chu inang lo a. Chumi tur chuan zai lah hian pen khatin hmaisawn ang u tih kha kan insawm a ni e, ka lawm e. Awle lo awm hle mai. Ritharna hun program lo hlim takin kan han hmang thei a, aw lo khat mai a, an sa mipui te chungah pawh lo thu kan sawi bawk a, ti kan inziu hrang hrang te aiawh te nen pawh lo thu kan sawi dawn ve ni sela, tichuan kan hun kan intawp dawn a.